Thlirtu leh ngaithlatute kartawp inrinni chibai vek ule chu bakah kumthar chibai te pawh han inbuk tawn ta ila. Thlirtu lamte Krismas leh kumthar hun nuam taka inhman kan beisei a, Krismas hun nuam tak kei pawhin ka hmang a, Pathian zarah damna te ka chang chho zel a, chu bakah kumthar hun te pawh Pathian zarah tha takin kan zo fel ve leh ta a. Kum thar lam news hrang hrang te in ngaithla ho chho leh dawn ta ila, thirtu lam te sawi tak ang khan ka channel min han ngaihhlut sak zel ula, kumin lamah pawh kan dam tha nih chuan news te pawh ngaihnawm tak kan dah chho leh zel turah an beisei ang aw. Tun tumah chuan nizan lama inkhel result train bul kan tan anga kar tawp inkhel tur fixer te leh football thuleng te pawh thlir a ngaihthlak ho na nei leh dawn ang aw. Nizan lamah khan Europe-a football hmanga inelna hrang hrang te neih chho tan a ni leh a, nizana inkhel hmuhnawm tak Italian Serie A lamah AC Milan chuan hma an hruai theihna hun tha an neih chu an bawh pelh lo va, mual neitu Cagliari chu sikhat fai hnen table-ah a chung berah an chho. He inkhelah hian Cagliari lam hian Milan hi an ngam lo khawp mai a, inkhelh chung zawngin target-ah shot tum khat chauh neiin Milan hian goal shot tum kua an nei thung a, goal khat an chakpui ta thung a ni. He inkhela goal awmchhawn hi minute 50 naah Portugal forward Rafael Leao chuan Milan tan goal a khung a, goal dang luh belh zui ta lovin AC Milan hian point thum hlu tak an mamawh tak an hlawh chhuak. Tihian table thar berah AC Milan hi khel 70 ah point 38 nen a chung berah an chho va, khel khatin midang aiin an khel tam thung. A vanduai zawk Cagliari lam erawh point 18 nen 14 na an awm thung. Midang result a zirin tlahniam leh thei dinhmunah an ding zui bawk. French Ligue 1 lamah table-a hma hruaitu kumin season kal meka che tha zet mai. RC Lens lam pawhin an che that chhunzawmin mual neitu Toulouse chu si thum fai ngawtin an hneh. He inkhelah hi minute 23 na Toulouse player Emerson chu red card hma hnawh chhuah a ni a, hei hi Toulouse lam hian an tuar hle. Lens team tan minute 57 na Wesley Said chuan hma an hruaina goal a khung a, minute 85 na Adrien Thomasson chuan an goal hnihna khung lehin hun tawp hma hret minute 95 na additional time ah Ismail Geneu chuan an goal thumna a khung leh a, harsa lutuk lo hian Lens hian point thum an hlawh chhuak. Tihian table thar berah table a hma hruaitu Lens hian table a hma an hruaina hi tihbelh chah zui ta hian khel 70 ah point 40 nen a chung berah an awm zui zel a, Paris Saint-Germain aia khel khat a khel tam chungin point liin an kalsan ta a ni. A vanduai zawk Toulouse lam erawh Point 23 nen pariatna an awm zui zel thung. Inkhel result lam kalsan ta ila inkhel tur fixture lam kar tawp inkhel turah lut chho dawn ang aw. English Premier League lama train bul tan leh dawn ta ila match day 20 na zanin atangin khelh a ni ang. Zan daruk atangin season kal meka che tha zet mai. Match 11 chhung zet chak zawn thei. Karlai Hall-a Arsenal team laka van duai ta Aston Villa chuan Nottingham Forest an lo mikhual dawn a, Villa team hi an chak chuan Champions League khel turin an tling thuak tawh te pawh kan ti thei hialin a rinawm. Chuvang chuan an game khel tur hi a pawimawh dawn a ni. Forest lam erawh tlak hlau team an ni a, 70 na awm mekin an dinhmun a tha lo hle. Match thum an tlawm zawn tawh a, Villa team lakah hian result tha an nei ngem tih erawh zanin darukah kan hre dawn a ni. Dariat leh chanve inkhel thlir tur pahnih awm dawnin table-a a laihawl a awm Brighton chuan tlak hlau team Burnley an mikhual dawn a, table mawng bera awm United laka point hlawh chhuak hlim phur em em mai. Wolverhampton chuan tlak hlau team tho 18 na awm mek West Ham United chu an lo mikhual bawk ang. Tla lo tura bei mek team pahnih an inhmachhawn dawn a ni. Zandar sawmpahata inkhel hmuhnawm bik thlir tur awm dawnin Bournemouth mualah table-a hma hruai mektu Arsenal chu an leng lut ang. Bournemouth team hi season kal mekah an che tha lo hle a, an game khel hnuhnung pangah chakni hmel hmu lovin an kal tawh. Table-ah pawh hian an hniam tawh hle a, tla thut thei dinhmunah an la ding mek a ni. Insiamthat mamawh team kan ti thei ang. Arsenal team erawh game li an chak zawn tawh a, table ah pawh point li ngawtin City aiin an sang fal tawh a ni. Tun game ah hian an chak leh nih phei chuan phurna nasa zawk an nei ngei tur a ngaih a ni. Match 11 chak zawn tawh Aston Villa hneh hlim an ni bawk a, Arsenal team hi chak ngei tur a ngaih an ni te pawh kan ti thei ang chu. Pathianni zan lamah inkhel thlir tur awm leh nual dawnin dar rukah team hriatthiam har em em mai. Manchester United chu Leeds United mualah an leng lut ang. Leeds United hi han dah hniam theih ngawt an ni lova, kumin season kal mekah team lian lakah point hlawh chhuah an thiam ang reng khawp mai a, Carlai Hall-ah pawh khan Leeds United hian game pawimawh tak point hlawh chhuah an mamawhna game pawimawh takah Liverpool team lakah point khat an lo hlawh chhuak tawh a, December ni ruk khan Liverpool lakah vek hian point khat hlawh chhuak tawh bawkin Chelsea team chu goal thum goal khatin an lo hneh tawh bawk a ni. Chutiang khawp chuan team lian an chai thei ang reng khawp mai a, United team erawh table mawng bera awm Wolverhampton team lakah point khat an hlawh chhuak hram thung a, chak tur zawk sawi thiam harsa khawp a ni mek a ni. Probability a point mak tak mai Leeds United chak ring an tam zawk a, tunge chak zawk a kan rin ve hlawm le? Pathianni zan dar riat leh chanve team hriatthiam har dang Liverpool chu Fulham mualah an leng lut dawn bawk a, Fulham hi an mual Craven Cottage ah tawh an khirh zia kan hre tlang ang a, Liverpool team tan hian Va ngam ngawt chi pawh an ni lem lovang. Liverpool team hi tun hnaiah an che tha tawk bik lova, an chak dawn emaw tih laiin result tha loin a tlak buak leh thin. Leeds United kai thar team laka point thum hlawh chhuak zo lo hlim an ni ve tho va, Craven Cottage-ah inkhel hmuhnawm tak kan thlir dawn a ni. Heng bakah hian Tottenham Hotspur mualah team lian ngam em em mai kai thar team tlangnel leh kawl hrawng kan tih Sunderland chu an leng lut dawn a, David Moyes a hnuaia che tha em em mai. Everton chuan Brentford lo mikhual dawn bawkin Newcastle United leh Crystal Palace te an inhmachhawn dawn bawk a, zan dar 11 a inkhel boruak chang tak leh English Premier League kar tawpa inkhel tur a ngaihven hlawh ber tura table a pahnihna Manchester City chuan table a pangatna an coach Enzo Maresca ban hlim Chelsea chu an lo mikhual ang. City team hi kan hriat ang khan an game khelh hnuhnung berah Sunderland lakah chak zo lo hlim kha an ni a, Chelsea team pawh draw result nei hlim an ni bawk. Chelsea hi an game khelh hnuhnung pathumah chakni hmel hmu lovin an kal tawh a, tum hnih drawing tum khat chak loh an nei a ni. City hi game khelh hnuhnung panga ah tum li chakin tum khat draw result an nei thung a, team pahnih te point pawh hi a inthlau ang reng hle. Point 11 ngawtin City hi an sang tawh zawk a ni. Chelsea lam hi an dawh thei lo kan tih ang chiah khan tun hnai lawkah pawh an dawh thei lo zia an lantir leh a, an coach Enzo Maresca chu mak tak maiin an ban thut a, hemi hnuah an game khelh leh hmasak ber tur a ni dawn a ni. Tunge chak zawk kan rin hlawm le? An lo inhmachhawn tawh te hi han thlir let ta ila, team pahnih te an lo inhmachhawn tawhah hian Chelsea hi tum 71 an chak tawh a, City tum 68 chak ve tawh bawkin tum 41 inhneh tawk an nei tawh a ni. An inhmachhawn hmasak ber hi record-a a lan danah chuan kum 1907 December ni sarih khan a ni a, khami tum khan City team leh Chelsea hi goal hnih ve ve inpeihin an inhneh tawk a ni. An inhmachhawn hnuhnung ber hi kum liam ta January ni 25 khan a ni a, khami tum khan City hian goal thum goal khatin hnehna an chang a ni. Chung ho te chu a ni a, an game khelh hnuhnung pathum ah hian City an chak vek a, chu mai bakah Chelsea ina City an hneh hnuhnung ber hi kum 2021 May ni 29 daih tawh khan a ni a, UEFA Champions League ah ni nghe nghe hian hemi hnu hian a zawn zatin Game ruk chu City hian an ngam leh chumi hnuah November 2023 leh February ni 24 te an inhneh tawk ve ve a, hemi hnuah an inhmachhawn leh hnuhnung pathumah City an chak leh vek bawk a ni. Tun hnai an record en chuan City hian Chelsea hi an ngam khawp mai a, Chelsea hian kum 2021 hnuah hian inelna puitlingah City hi an hneh leh thei ang em? Chu chu kar tawpah hian hriat a ni dawn ta a ni. Heng ho bakah hian Spanish La Liga lamah zanin dar ruk leh chanve atangin Celta Vigo leh Valencia te an inhmachhawn dawn a, zanlai pelh dar khat leh chanveah Espanyol Mall-ah hmahruaitu Barcelona chu leng lut dawn bawkin Pathiani zan dar riat leh minute 45 ah Real Madrid leh Real Betis te an inhmachhawn dawn a, zanlai pelh dar khat leh chanveah Real Sociedad leh Atletico Madrid te an inhmachhawn bawk ang. Italian Serie A lamah hian zanin zanlai pelh dar khat leh minute 15 ah Atalanta leh Roma te an inhmachhawn dawn a, Pathianni tlai lam dar nga ah Lazio leh Napoli te inhmachhawn dawn bawkin dar sarih leh chanve team tal buai Fiorentina leh Cremonense te an inhmachhawn dawn a, zanlai pelh dar khat leh minute 15 ah Inter Milan chuan Bologna chu lo mikhual dawn bawkin Inter Milan hi an chak chuan table ah hmahruaitu an ni leh ang. French Ligue 1 lamah hian zanin dar kuai leh chanve ah Paul Pogba khelh mekna Monaco chuan Lyon chu an lo mikhual dawn a, zan dar 11 leh chanve Nice mualah Chelsea club neituina a club dang Strasbourg chu inhmachhawn dawnin zanlai pelh dar khat leh minute 35 ah Lille leh Lens te an inhmachhawn dawn a, Pathianni zan dar sarih leh chanve ah Mason Greenwood-a khelh mekna Marcel chuan Nantes lo mikhual dawn bawkin zanlai pelh dar khat leh minute 15 ah Paris Saint-Germain chuan an thenawm club Paris FC chu an lo mikhual dawn bawk. Inkhel result lam chu kalsan taila football thulengah lut chho dawn ang aw. Tun tum chu Gabon international team lam atang hian tan ta daih mai ila dangdai ve ang reng khawp mai a, Africa ho hi chu thil thleng engemaw awm hian a nuihzat thlak chang te, thil mak a nih chang te a tam thin hle. Gabon Football Association lam pawh an thinrim khawp mai a, hei hi a chhan ber chu an ram team hi AFCON khel mekah chak nei miah lovin an tla a, hemi vang hian an player te leh coaching staff te chu na takin an hrem. African Cup of Nations khel mekah group stage ah Gabon hi game thum an khelh ah an tlawm vek mai a, mak tak mai chu ram tha tia an hriat loh Mozambique pawh an ngam lo a ni. An game hmasa berah Cameroon chu sikhat faiin an ngam lo va, an game hnihnaah Mozambique chu goal hnih goal thumin an ngam lo leh an game tawh berah Ivory Coast chu goal hnih goal thum bawkin an hneh lo leh a ni. Cameroon leh Ivory Coast an hneh lo te chu thil mak a ni lem lo va, anni aia ram tha kan han tih ang chi kha an ni ve bawk. Mozambique an hneh lo erawh hi chuan sawi zui a ti tam a, hemi vang hian Gabon Football Association lam pawhin an lawm loh zia lantirin African Cup of Nations khel meka player te leh coaching staff te na takin an hrem zui ta a ni. Gabon Football Association lam chuan Gabon ram football team te chu vawi khat mah an chak loh avang hian group stage ah an tla a, hemi vang hian an sorkar chuan an suspend hmiah mai. Heng bakah hian coaching staff zawng zawng te chu an ban nghal thu an puang vek bawk. An ram tana player tha kan han tih pahnih Aubameyang leh Bruno Manga te pawh an ram tan inkhel thei tawh mi lo turin an hrem zui ta bawk a ni. Hei hian sawi zui a ti tam a, an thutlukna erawh an sawhsawn loh tur thu an ti chiang zui bawk. Aubameyang pawhin hemi chungchang hian a lawm loh thu te pawh a rawn sawi hial a, enge kan ngaih ve dan hlawm le? Chelsea in mak tak maia an team coach FIFA Club World Cup leh Conference-a champion puitu an ban hnu hian Enzo Maresca hian club enkawl tur erawh a haihchham dawn lo niin an sawi leh ta tlat mai. City nen sawi zawm an ni mek a, Chu mai bakah United nen te pawh sawi zawm an ni leh ta der mai. Hemi chungchang hi nizang khan English media te chuan an tar lang a, United team hian Amorim an ban thut a nih chuan Enzo Maresca lam hi an hawi dawn niin an sawi ta. Heng bakah hian Chelsea lam hian an coach thar ni tur te pawh an inrin siak chho zel a, Chelsea coach ni tur hian Xavi hming pawh a rawn ri ve leh ta hlawl mai. Xavi hi kan hriat ang khan tun dinhmunah club enkawl nei lovin a awm mek a, Barcelona team in an ban hnu khan club enkawl nei lovin a tei ruk ruk rih a ni. Hemi hi Chelsea lam chuan hre rengin an coach thar ni tur atan an hel mek niin an tarlang a, Xavi leh Chelsea te hian sawizawm an hlawh ang reng khawp mai. Liverpool lam pawhin kum 21 a upa Joel Ordonez chu an seng luh theih a rinawm chho zel niin an tarlang a, a thuphungin inbiakna pawh an kalpui chho tan tawh niin an tarlang tlat mai. Ecuadorian press report ten an tarlan danin Liverpool hian an hi seng luh an tum ngei a, Club Brugge lam pawh hian an phalsak dawn niin an sawi tawh nghe nghe. Amah duhtu dang Marcel aiin Liverpool zawm hi Mardones hian a duh zawk a, Ecuador international defender hi Liverpool-ah kan hmuh a rinawm chho tan ta khawp mai. Manchester United lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, English media ten an tarlan dan chuan an tlar hnung lam thuam chak an tumna kawngah Jeremy Jacquet chu seng luh an tum thu puan a ni a, hemi chungchang hi Sky Sport News pawhin tarlang tuihin United team hian a ni seng luh an tum ngei tihna nih chu. Transfer kawngka hi tun thla ni khat atang khan an hawng tan tawh a, transfer thuleng te, transfer confirm kan han tih ang chi te pawh a awm chho zel dawn a, a ngaihnawm chho zel tur a ngaih a ni. Heti kar hian Iñaki Williams chuan Spanish Super Cup tun thla ni sarih atanga khelh tur chungchanga an zawhna chu a chhang a, Saudi Arabia rama khelh tur a nih chungchangah a lawm lo hle. Iñaki Williams chuan hemi chungchang hi min zawt a nih chuan thil tul lo tak leh thil tlawmkai lo tak a ni. Han en ta vang vang ula, Saudi Arabia ramah Spanish Super Cup zuk khelh daih hi a awm ang lo em em a ni. Chu mai bakah kan ramah khelh theih a ni reng a, sum siam tumna ni maiah kei chuan ka ngai a ni. A nihna takah phei chuan Saudi Arabia ta Saudi Arabia kan fans te rawn kal tur hi an khawngaih thlak a, chu chu fans te zah lohna lian tak a ni bawk tiin Inaki Williams chuan a sawi. Jamie Carragher pawhin Viktor Gyökeres chu tha a ti lo ve hle ni tura ngaih a ni. Carragher chuan hemi chungchang an zawhna hi chhangin thil chhan awlsam tak a ni. Gyökeres hi a tha tawk lo va, speed a that tawk loh bakah vision a chhe hle. Han en ta vang vang ula, Gabriel Jesus a rawn kir tawh a, chet ran kawngah pawh Gyökeres hian a phak lo em em a ni. A nihna takah chuan Gyökeres aiin Jesus hi a tha zawk e. Chu bakah Kai Havertz a rawn dam chho tawh bawk a, Gyökeres ai chuan ani pawh hi a tha zawk ngeiin ka ring tihin Jamie Carragher chuan a sawi. Chelsea lam pawhin Santos team tana inlan mek kum 19 upa Souza chu seng luh an tum dawn a, Brazil defender seng lut tur hianin sum pawh theh chhuah nual an tum a ni. Dario S in a tarlan danin transfer kawngka khar hma ngeiin Chelsea hian seng luh an tum dawn a, Amah duhtu AC Milan chu hmakhalh ngei an tum bawk. Real Madrid lam pawhin an thutlukna lo siam tawh chu sawhsawn leh ta hian Vinicius Junior chu contract thar chungchanga biak an tum leh tak thu puan a ni. Dario S in a tarlan danin kum 25 upa Brazil forward Vinicius Junior hi Real Madrid hian contract thar chungchanga an biak tum hnih an hlawhchham tawh a, mahse tum thum nan dawr leh an tum dawn a ni. Xabi Alonso chuan ani hi a hmin theih ngei a inrin thu a sawi a, Vinicius Junior hmalam hun tur hi Real Madrid nen an inbia ang a, tun atang rei lo te a chiang tur a ngaih a ni. Sky Sport in a tarlan danin United lam pawhin an tlar hmalam thuam chak an tum zel a, chumi tan chuan Sky Sport hian a tarlan danah Mateta chu seng luh an tum a ang hle. United team hian beiseina sang tak neiin Benjamin Sesko an seng lut a, an beisei ang erawh a ni tang hian an hmu ta lo a ni ang. An beisei ang chu a ni tang hian an hmu ta lo ni tur a ngaih a ni. Mateta lam hi an hawi ta a, France team forward tuna Palace team tana che tha em em mai hi United hian seng luh an tum dawn ta a ni. A man leh mual chungchangah pawh United hi an inphal zau hle niin an sawi a, amah duhtu club dangte chu hmakhalh ngei an tum bawk. United lam hian nizan vek khan Football Insider lamin a tarlan danin Bruno Fernandes chu hralh an phal niin an sawi ve leh tlat mai a, Bruno Fernandes hralh phal lo anga media ten an sawi chu thudik a nih loh thu an sawi niin an sawi bawk. January transfer kawngka la inhawng mekah hian Chhuak thut thei dinhmunah a ding ta a ni. Portugal international player hi English Premier League club ni lo ten an dawr a nih chuan pau million 52.5 vel ni tur angin sawi a ni hi a, Saudi Pro League lamin an duh chuan man to zawkin an seng lut thei dawn tin a nih chu. Bruno hian engangin nge thutlukna a siam dawn tih erawh tun atanga rei lo te kan hriat a rinawm. Mohamed Salah hmalam hun tur pawh a ngaihnawm chho zel mai a, nizan lamah khan Saudi Pro League te league dang atang pawh sawmtu a neih nual hnuin amah siam liantu kan ti thei ang chu. Roma team chan seng let leh an hreh loh thu an sawi a, season kal mek atan loan a hawh an tum thu puan a ni. Kan hriat angin Mo Salah hi Liverpool-ah tun hnaiah a tla tum lo hle mai a, nuam pawh a ti chiah tawh lo bawk. Slot-a'n a chhawr dan avangin a lungawi loh thu te pawh a lo tlang au pui tawh a ni. Tun dinhmunah AFCON-ah an ram tan a feh chhuak mek a, Liverpool-ah a kir hma hian a hma lam hun tur an ti chiang tur a ngaih a ni. A chhuak dawn a nih chuan Roma team-in boruak an rawn nei ve leh hat mai a, Salah hma lam hun tur hi a ngaihnawm chho te pawhin a rinawm. Patawng duh Jamie Carragher pawhin City leh Arsenal chungchangah a ngaihdan chu rawn sawi ve leh ta hian Carragher chuan tun dinhmunah chuan sawisel rual lovin Arsenal an champion dawn tih a chiang tawh e. City in Sunderland an draw chi khan ka ngaihdan chu chiang takin a lang tlang vek tawh a, Arsenal team hi an van nei a, champion thei turin quality an nei bawk. City lam erawh tal buai khut an ching khawp mai a, Sunderland laka draw result an neih chiah khan champion tur chu a fel vek tawhin ka hria tiin Carragher chuan a sawi. Chelsea team in an coach Enzo Maresca an ban chungchangah Chelsea legend John Terry pawh a rawn tawng chhuak a, John Terry chuan thil mak tak a nih thu a sawi. Terry chuan han en ta vang vang ula, tun hnai chhovah chuan Chelsea team enkawltu zingah Enzo Maresca aia hna thawk tha an awm lo a ni. Tun dinhmunah pawh a thlaktu tur hi tha tak an hmuhin ka ring lo bawk. Enzo Maresca khan he team hi trophy pahnih a chawipui hman a, chungte chu trophy mai mai ni lovin European competition kan han tih ang chi te khawvel champion a nih pui bawk. Table han en ta ula, an la chhe lutuk lo pangana an awm mek a ni. Chutih laia an ban thut erawh mak ka ti khawp mai a, dawhtheihna nei loh vang ni maiah kei chuan ka ngai a ni. Hei hi chu thil fair lo leh tha lo tak a ni tihin John Terry chuan a sawi. Nimin lamah khan South America player tha ber lawmman te pawh sem chhuah a ni leh ta a, Lionel Messi chu pakhatna awm ta tlat lovin South America rama player tha berah Brazil team tana inlan mek Flamengo forward Jorginho chu thlan a ni a, Lionel Messi hian a phak lo ang reng khawp mai. South America player tha ber kan han tih ang chi hi journalist mi 250 ten an vote a, Brazil rama journalist tha kan tih mi 250 ten an thlang tin a nih chu. Hemi an thlan chhuah hian Flamengo team tana inlan mek Georgian de Arrascaeta chu thlan a ni a, ani hian vote awm zawng zawng atangin 67.8 percent a hmu a, journalist 250 atangin mi 79 ten an vote a ni. Inter Miami champion puitu Lionel Messi hi mi 30 in vote ve thungin a vote hmuh zawng zawng hi 14.8 percent a ni thung a, pathumnaah Racing team forward Adrian Martinez chu thlan ni ve bawkin ani hian vote 12 a hmu a, 5% vote a hmu tling ve bawk a ni. Lionel Messi hi Inter Miami hlawhtling takin champion pui mah se, South America ho hi chuan anmahni ram tual chhung bik hi chu an ngaisang thin ang reng khawp mai a, hei hi Messi hian a tuar deuh ni tura ngaih a ni. Chu mai bakah Major League Soccer hi an dah sang lutuk lo ni tura ngaih a ni thei bawk ang chu. Gianni Infantino pawhin thu thar rawn nei ve leh ta hian Saudi lam hi FIFA lam hianin a tlawn ang reng khawp mai a, tun hnai chhoah phei chuan thawh hona tha tak nei chho mek zelin Gianni Infantino pawhin Ronaldo-a'n League One aia Saudi Pro League a len chhoh mek thu a sawi chungchangah pawh thu thar rawn nei ve leh ta hian Gianni Infantino chuan hemi chungchanga an zawhna hi a chhang a, chhan dan erawh sawi thiam a harsa khawp mai. Saudi Arabia lam erawhin hma an sawn tih erawh a chiang a, he league hi a harsa tih pawh kan hmu tlang tawh a ni. A nihna takah phei chuan khawvela league tha ber kan tih ang chi pathumah awm thei dinhmunah an dingin ka hria. He ram football hian hma a sawn chak em em a, chu chu thil lawmawm tak a ni bawk tihin Gianni Infantino chuan a sawi. Kan hriat tlan angin Saudi Pro League lam hian sum an ngah khawp mai a, FIFA lam pawh hian a be chhe ngam meuh lo a ni ber awm e. Mikel Arteta pawhin thu thar rawn nei ve leh ta hian transfer kawngka lo inhawng tura mi thar sengluh an tum leh tum loh chungchang a sawi chungchang chu an zawt a, Mikel Arteta chuan hun a la tam a, lo thlir phawt ro. Kan mamawh nih chuan kan seng lut ang a. Chu chu tih pawh kan tum dawn bawk a ni. Ka beiseina chuan mi thar tha tak seng luh kan tum ngei ka ring a, chu chu kan ti hlawhtling thei turah kei pawhin ka ngai bawk. Lo thlir phawt ro tiin Mikel Arteta chuan a sawi. Mi thar an seng lut ngei tur a ngaih a ni. Liverpool lam pawhin caught offside in a tarlan danin Rodrygo chu seng luh an la tum reng niin a lang a, Real Madrid forward seng lut tur hianin Euro maktaduai sawmkua vel pawh theh chhuah an inhuam niin an sawi tlat mai. Rodrygo hi tun hnaiah Xabi Alonso nen an inkar a tha chho leh tawh khawp mai a, lak chhuah erawh a har deuh tura ngaih a nih laiin Liverpool in hetiang zat theh chhuah an inhuam a nih erawh chuan seng lut thei thut dinhmun erawh an la ding ta tho a ni. Chelsea lam pawhin thu thar rawn neih chhunzawm ve leh ta hian Morgan Rogers chu an la hawisan loh thu an puang a, transfer kawngka inkhar hma ngei hian a ni hi seng luh an tum dawn a ni. Kumin season kal mekah na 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 chuan Morgan Rogers hi a form ber te zing ami a ni a, a hlauhawm reng kan ti thei ang chu. Hemi vang hian duhtu nei hraw viau mah se, hemi vang hian duhtu pawh a nei hraw viau va, tun hnai lawkah erawh contract thar a zia vang hian lak chhuah erawh a har tur a ngaih a ni a, amah duhtute chuan sum thahnem tak an theh chhuah ngam a rinawm. Amah duhtute chuan sum thahnem tak an theh chhuah erawh a ngai dawn a ni. Manchester United lam pawhin nizang khan thuthar rawn neih chhunzawm ve leh ta hian team tawkin a tarlan dan chuan Euro maktaduai 40 velin Atalanta midfielder Ederson chu seng luh an tum tur thu puan a ni. Team tawkin a tarlan te hi a dik ve chut chut thin ang reng khawp mai a, United team hian Ederson lam hi an hawi ngei a ang hle. Heti mek lai hian Liverpool lam pawhin nizang khan thuthar rawn nei ve leh ta hian rawl thar hma bak eng tak nei Othmane Mama chu seng luh an tum thu puan a ni a, sum theh chhuah nual an tum a ni. Kum 20 leka upa hi Under 20 World Cup khelh zawh takah khan mi tangkai ber a ni thei hial a, hemi vang hian duhtu a nei hraw hle. Tun dinhmunah Championship club Watford team tan a inlan mek a, United team nen te pawh sawi zawm an ni hial a ni. Golden Ball award dawng thei turah te pawh han chhawp chhuah zingah a tel hial a, Liverpool lam hian a lam an hawi chho tan ta a ni. Arsenal team lam pawhin nizang han thu dang rawn nei ve leh ta hian German club Bayern Munich tana inlan mek Leon Goretzka chu seng luh an tum thu puan a ni a, Tottenham Hotspur an thenawm club an hmelma chu hmakhalh an tum thu puan a ni. Leon Goretzka hi Bayern Munich-ah hian a hlim lutuk lo niin an sawi mek a, kan tarlan fo tawhin a hma pawhin Bayern nen hian an inkar a khi zauh zauh tawh bawk. Premier League-ah a kal ngei a rinawm chho tan ta khawp mai a, tun dinhmunah Arsenal, Tottenham Hotspur leh Manchester United ten seng luh an tum thu an sawi ta a ni. Chelsea lam pawhin nizang khan thu dang rawn nei ve leh ta hian rawl thar hma bak eng tak nei kum 18 leka upa Konstantinos Karetsas chu seng luh an tum thu puan a ni a, Karetsas seng lut tur hianin a manah pawh sum eng emaw zat thei chhuah an tum a ni. Karetsas hi tun dinhmunah Arsenal pawhin seng luh an tum mek a, Greece club Genk lam pawh hian a man phu tawka lei ngam an awm chuan chhuahtir an pawi ti lo bawk. Chelsea emaw Arsenal lamah kan hmu dawn tihna a nih chu. Liverpool lam pawhin nizang khan mi thar an seng luh tur thu an ti chiang ta a, club pahnih ten indawrna tluantling nei tawhin kum 17 leka upa Austria Wayne team tana inlan mek. Endueke chu an seng luh tur thu puan a ni a, club pahnih ten inremna an neih tawh ang ngei hian medical test a paltlang hunah Liverpool team hian an seng lut dawn a ni. Vawiin velah pawh hian an inrem fel hman tur a ngaih a ni. A hming hi a dangdai ang reng khawp mai. Ifeanyi Endewe a niang chu maw? Sawi dik tura han inngai ta ila. Ani hi Liverpool hian tun atanga rei lo te ah an seng luh thu an puang dawn ta a ni. Awle kha tichin ha tun tum atan chuan ni leh ta mai se, thlirtute ha channel min ngaih hlut sak a inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lamah tan min han lakpui leh ula, kar thar lamah thu ngaihnawm tak te nen kan inhmu chho leh theuh dawn nia.